Silaimu ngaihawm James Dokhuma Bung-7 Mizorama political party pahnih lian tak Mizo Union le MNF thin zinga pakhat zawk MNF party chu sarkarin dan pon hnola pol thianglo illegal party a apon to awangin Mizorama Mizo Union chu party chun anita ma se Mizo Union chu remna hoizonga chea an hritlo awangle mipuin an mamo ber chu remna nia an hriat si awangin Mizo politician zinga Mizo Union kaldan dulo mi fel tak te chuan an han ngai tuin India lai pui sarkar siam tu congress din zai an rel ta a ti chuan chung Mizo Union dulo politics aril tam ve thosi te chuan MNF suat zong silo ma se abuai lo zonga remna dapa central sarkar mu thiam zong tur si a Mizo mi puiril rem zonga kalchunga party din an du ta a India thunei tu telaka an o achak theina turle chuti khopa Mizo mi puite turna po chu azi om theina nifom si Mizorama boina ma chontu MNF le India sarkar in biak tira Mizo te turn chu an lukhong aneina tur nifomin India sarkar siam tu congress party chu an din ta a chanchin bu an chuapo remna palai ti ani nge kha chu party thar hroi tu de chuan Mizo ham thatnan theito ban chua sial suk tlang dung kho te khalkhom lawa an nom hlen tak na chan ber po chung party hroi tu te chuan high court ta an khinwang ani chung hun lai chuan sipai mi puiril ru chu thut bet ne em ma se anril ru chung ril taka Mizo Union kuthlak dan an du lo na le sipai chet dan an huat ruk si ziate aruk taka ram ta na pen chuak MNF po an la tan ziate chu congress roi tu te chuan an mukar maya Mizo mi puin thlawang hotu an mamo wanglai tak alo ni box si nen chutia congress party alo ding ta po chu an pung chakhle reng ani ma se Mizo Union hroi tu te thung chuan Assam sarkara le India ram hroi tu te benga chuan Mizoram congress chu congress mai kor vuwa aruka MNF tan tu pro MNF le India do tu an nie ti in an hek malmal thunga chuan hekna chu dikvek lo ma se thil thei tur tinga adikna chen om si awang chuan sarkar en thlak po an hlo renga mitam tak congress a omta tela chu MNF lui laru ve tak te an lo ni box si nen hanrin hlel mai po om ve tak ani tho mai ti chuan huna local zela MNF tang chuak zong la in congress an ron zom ta zel box si a Mizo Union tan chuan mi pui nei tlem zok ni a hlom ta rum renga congress ho lai MNF tang chuakin an party an zom zel ti hri in lung in atanga bel chu zel tuma tan la in phai zel thlengin an tlo kualin Assam sarkar hroi tu te an betha sau boka chu congress boruak sim awang chuan Mizoram boina boruak po chuan achim hniam hret sangkhat zakwa somsari district council in thlan alo thlen meu chuan tu party ma ina hne thei amoilo Mizo Union meu po chu congress party chuan avor thlata duai mai ani chuti hun lai chuan MNF ram hnoi sarkar chu Pakistana an tla thlafai vek to a ma se Mizoram ber chu hnung chon thei an ni lo awangin Mizo army duty engi moza chu an la cham bang thawa tin Pakistan atanga lo chok thar tok an nom reng boka ma se Mizoram pum khua chu sarkar in a group zoto awangin khokara hlain ei tur lampo har sa hlea ma se grouping center atanga wak chuk MNF lam tan rule du saktu an bo chuan lo awangin eile bara hreom khop chuan an nom chuang lo tin tunma te anga kok tu an tam to lo awangin grouping hmuna ngei po lut chuk thei tok po an om kumsang kha zakwa somsari a Pakistan atanga Mizoram lo chuk ho khat chu lieutenant sanglur khan aron kumana apol zinga chuna thian pahlun zaiki mapo kha aron tel chhole a ani le a thian te pahni chuan lung phau tlang dung munzola tanga chhor tuile wan chengte atanga khobel thleng ma tur angin tuam ma se chung khuwa de chu khoram vek ani to a lung phau le chingchip le chiatlang le serchip grouping center pali de chu lieutenant sanglur ho chuan anral bial ani ber chu sipai hola chu grouping khu atanga wak chuakin khoram le MNF tomdu na nia anrin lai dapin an chuak renga sanglura le a ho te po chu an film khurin sial haw le then tlang kho hlui kham kar ti ngopui birulai kornar puk rem chang taka chuan tomruk na hmun nuam tak an neya chuta tang chuan chiatlang le serchip le chingchi patungin an chak khai an dap thina
tum khat chu lungphau tlangwal pali pangal lain mizo army zom an du thu hri in lungphau lama an zin chawa chung tlangwal de chu han hmu ru ka an chu thei tak tak ma a chhortang kaidan oma an hriat awangin chung tlangwal de chu hmu tumin an pathum chon anin zui chuaka sial haule then tlang in kar kong hluya kalin sial kot khoram an chuak chawa sipai vei wak ton pal hlau tak chungin sial kot khoram atang po chuan lungphau pan na kong pa ngai po zo ngam talawin kolen kholui panin sial kot tlang hriam cheng chetak le kalhar eme ma chuan lon chawin lungphau le kolen in kar kong chu an hanman le hrama ti chuan kolen kong po thui an la zo man lo lungphau sipai munzol lama wak chuak holam nen anin tok ta thut maya silai ari ngal dot dota sanglura te thian pahnih po chuan kongdung zui zonga sipai local chu an han clear thot thota sanglura chu kalma saber ani a ani point a hmu vele asten ganin voi khat chu a clear man ma se sipai silaimu adong man hlo maya kong thlanga a hlom thatopa chumi hnuwa a thian te pahnih silai awang chuan sipai ho po chu nunglama an tom imin an ho tupa hliam ta si buaipui tura zai ki makho han hoi le zok chuan konglaya sipai pathum lai hlom reng chu mana ma se mong chan na chi ni to heklo arangin sanglura le thlak na lam kong thlang lama chuan azuang liam ve ta ngala sanglura chu ram palei le nga chuan uithi hnu tak mai hian aral mong lampan puin an hnuk thlata hun maya indim hlei theini to si heklo thui fe an hnu chuan tlemin aral mong ta dewa an thian dun chuan an ho tu pa chu an han boi som thuaya sanglura chu alo chat em lawa tlangwal hoisen le tur thel tak chun lo se chuan biaklak om to lawang ma se mun rem changa an mutir hnu chuan a taksa chu thi hlir hina bol sen zui maya zaiki ma chuan lura chel takin no ina hau lawania idam le mayang zonga tina a zaiki ma ngei po chuna dam le chu aring bik lo chuta sanglura chu chaw takhin aron meng chuak hram ama ngei chuan a o mastin gan mutang chu kom chuakin hei chi hi kanun namin lak sak tu silaimu chu ani hi keizong kima kahunin mola liam ve don ta ani hi pathian le kan ramtan rin om takin gathisen kalkong hi inron chui zel don nia tin he silaimu kanun na la tu ngai hiram iron pedon nia ati zo chuan mu hi lang si se in om ta ngala zaiki ma chuan soi det pa chuan lura sanglur voi khat chawin ron tong le te mo sanglur ithi kala phal lawasin kan ramta na thodun hi kala ning hleinem itel lawin I thian te hi engtin nge kan nomang atia amit tuyat la zoi zoya zaiki ma chuan a thian pa sanglura ipte atang chuan romol phor chokin ama deng hlum tu silaimu chu romol thisen kai ang ning chuan a funa ramliani la pek turin ak thata a an thian pa sanglura ruang chu an sing sa sok soka zaiki ma chuan sanglura ruang chu alo ompuin an thian pakhat zok chuan anin kan hmun chu uluk takin a han thli thlai le ngata sipai ho po an lo kiang to anin kan hmuna chuan sipai thi sen ti hriat reng hi alo bonuaya ma se an thi le thi lo pheizong a hre thei chuang lo chumi zan chuan thla a eng em maya sanglura ruang chu an thian dunin an pochawa atira anin ka phata sanglura hliam alum thlak na hmuna ngei chuan an lai fein a thlan tur an lai sok soka lunglian lo tak phun tura chhun lam atanga an buat seilok lieutenant sanglura cho battalion mizo army ti an zia chu an phuna an thian dun chuan ril ruko kim lo takin anin sa sengta a sangkhat zakwa somsari kuma mizoram buaina borok tlema ada ile tak de hnu chuan zan khat chu baktong grouping center muna dai fem de uhleka in pakhata chuan zanri ai re lai takhian tlangwal pakhat alo lut hlol maya in nei tu te hmel hriat ani lo awangin an hlo thon hmel khop mai ma se tongkam thatakin an lo bi a ani tlangwal chuan kapu min ngai dam ula karila tram em maya chobar turin nei lo mo atia an nula chuan nei teu mai zanin chu kan choi tui lawa me kan nei box si lo kan siamang che ati sok soka choi pa chuan kapu khalkhom ma in bak tong kho reng hinge in ni a khodang atanga lutem in ni zok ti in azota an pa ber chuan bak tong kho chu ni uk su ai
khi kan chak khwal tu khuwa khi kan ni ti in a changa ani chuan ani chuti chu lal ram liani po in thi ang tiro ati a anni chuan hrete meu meile anni phei chu kan chung te hnai tak an ni nge asin i hria em ni ati a tlangwal chuan hre boke ani chang ka hre hleinem rosiami te po ka hri asin ati a anni chuan alo ni tak chu anni rosiami te zong aizol lama an chukta a ramliani te ero chu heta an la oma ala nula reng nge asin chuti i hriat viau dana ram hnuailam nau te zingami ini ve tiro ti in dil chut deuin azota ani chuan zep du lawin ni heta ti tur engma neya local kanilawa naktu ka kalle mei tuma local zok chau kani chutia ram liani te chu in chung te alo ni phei chuan mulok ka du anga ka hmu zawa chun ka chuk le mayang ati a ra lala tit deuh awang le chu tlangwal chu awan duai hlo chuan ani changlo chu a choina tengei po chuan an tur pha don ti hria in a in sa seng le vat du sakin an pa chuan mamboi iuram liani chu vakau lokte sipai kholai fangpo tun loka kal liaman ni kha aral mon lai takani ang curfew po tun ma ang eme mina khir to lo deuh hi tia an nula atir lai chuan kaulo ve anin min hril ula keima ka kal zokang chutia amonom lai ani chuan englo tur zum lawa atia cho abar sok soka ramliani te in lama chuan a in hruai tira an kal ta ngala